Rel he dina kan kot kaya buar khurta ka chuanin nge kan hriat to hnu te po tam tak a omanga amaro chu la hre lo tena kan lo hriat le turte a chuan man te le a train number te le eng station te nge ni atlan tlang turte ti te kha kan han soidona khonga ya to phlenga min lo ngai thlak sak turin kan han ngen chewa le la hre lo te ta na bengwana le pawimawh tak te ani theinan ka han buat sai ani ti kha kan soi hmasa du ani le sairang atang hian go hoti le Kolkata Delhi te atlan don ani a amasa beratan atan chuanin sairang atanga go hoti tlan tur hi ka han soi le hmasa don ani sairang atang go hoti tlan tur hi rel number hi singkhat sanga zaruk pakwa ani a chumi le singkhat sanga zaruk som rel pahnih atlan don ani nitin atlananga atlan thui zong turi kilometer zali somkua le pali ni in darkar som pathum chung hun amang don ani gauhati tlan nan hian rail station sang som pakhada adinganga ticket man hi slipara cheng zathum ac3 zariat le ac2 a sangkhat za som thum te achuan man tur ani a tin hemi gauhati le sairang inkara hianin heng station te hi kan tlan tlang tur teng te chu ani Bairabi te Hailakandi te Katakhal junction te Badarpur junction te New Haran Gajan te New Haflong te Maibong te Chapamuk le Jagirot te hi rail station tur te anni apanina chuan sairang atanga Kolkata hi kar khata voithum atlan ve thung don ani a arel number tur chu singkhat sang thum za somni pangale singkhat sang thum za somni paruk ania kilometer sangkhat zanga somthum mathui tlannan darkar somthum pakhat le minute som panga hun amang don ani sairang atanga Kolkata panna rel number hi singkhat sang thum za somni paruk hi thotan ninga ni le zirtop ni atlanin Kolkata atangin sairang panin rel number za singkhat sang thum za somni panga hi pathian ni nilai ni ninga ni aron tlan ve thung don ani aron atlan lo ni sairang atanga achuk lo ni piangin Kolkata atangin ron chho vele don tina ni chu chuan ticket man tur te chu an tar lan dan chuan slipara cheng zaruk somli ac3 a sangkhat zasari le ac2 a sangni zali somnga te ani don ani sairang atanga rel atlan lo ni piangin gauhati Kolkata atangin sairang aron pan vele don tina ni chu thotan ninga ni le zirtop ni a sairang atangin achuk thlanga Kolkata atangin pathian ni nilai ni ninga ni a aron chho vele don tina ni chu tin sairang atanga Kolkata kal hianin rail station hi atlo tam don hle a apal tlang tam don hle a kan han soyanga kan soi dik lo palte alom theya khanga te kha chuan min lo hrethiam don dia Bairabi te Hailakandi te Badalpur te New Haflong Hozai Gauhati Rongjia junction te Barpeta road te New Bongagong te New Kuch Bihar le New Jabalguri te Malda town ti te heng hi tam me ya heng te hei kanon tar lang teng te sairang le Kolkata tlan tlang tu te hian rail station tam taka tlo tlang dona henga te hian in an chol thei don ani an tam tham ema screen a hian kanon tilanga in lo en mei don dia Sairang le Delhi lo en le chinila Sairang le Delhi tan tlan tur hi Rajdhani Express ni in rail number hi 02507 ni in Sairang atang hian Anand Vihar terminal ANVT in car
rail station sang som priata dingthla in kilometer sang ni zanga le som pani athui atlan don ani hemi kilometer sang ni zanga som pathum athui tlan nan hian darkar som pani darkar somli pani hun amang dona station sang som priat a adingthla anga kilometer sang ni zanga som pani athui tlan nan darkar somli pani amang don ani Sairang le Delhi in kar hi kartin zirtop ni a akal dona atlan dona Delhi Sairang in karero kartin Sunday ya aron chok ve thung don ani kan soinon lenge Sairang atang Delhi hi kartin zirtop ni piangin atlananga Delhi atangin Sairang ron panturi Sunday piangin aron chok ve thung don ani ticket man ta chu AC3 a Sangthum zarok somni panga ni in AC2 a sangli zariat le somni le AC first class a sangsari zariat somkwa in achuan thei don ani station som pariat adingthla anga kilometer sang ni zanga som pahnia thui atlan nanga chumi tlan na chon darkar somli pani hun amang don ani heng station som pariat atlo thlak tur teng te chu Sairang le Delhi na atlo thlak tur achol thla tur rail station sang teng te chu heng te hi ania an tam pop maya kan cher chuak vek lo menga chuang chuan a screen a kan da lan hi in lo en mei don dia tin heng ba ka hianin mi puitena kan ma mo le kan ol sam jok nan kan jang khai jok na atam tin aizol tu Sairang a hianin MSD bus a service dona mi puiteta na ol sam jok a rail service a man tangkai thei dan Transport Department chuan September ni somni pakwa sang ni somni panga thotan ni tangin transport complex chaltlang le railway station Sairang in kara MSD bus service ti ratuma bus chuan man chu mi pakhat tan mi pakhat zela cheng somriat aniang MSD bus ticket hi transport complex chaltlang a le MSD booking counter directorate of transport ate lak lok thei ania ticket le lok rem chang lo te pon bus contact doctor ne na hian ticket hi ticket man hi pek ngal zel thei ni alo mom khop maya hi atlan dan turte le daring za dang atlan dan turte ti kha kan lo en ho lenga kan soi lo shaman lo le lo chin che thei lo chin che man lo te ponin a screen a hian kan on tar langanga a ol samzo nan ati chi khop mai hetenga bus le zel lo tlan hi mi puiten kan man tangkai le po arin omani chuanin atlan hun turte Aadhaar card te chu heng te hi an ni a Monday ya jingdar nga le chan ve a he chu cher kher lo mayang heti hian screen a hin lang thawa mamote ilom chuanin in lo enanga in kaldu ni emo Aadhaar card za teng te kha chu in lo chin che mai don nia rail tlan dan tur le alo Sairang atanga chukhun turte Guwahati Kolkata Delhi atanga alo chhole hun tur teng te chu kan soi vek to thawa hei hi ka han tar lang le hrim hrim ani thil pawimawh le soi atanga lo hret man lo te kan lo om thei tak in tin kan tar lang le adu le mamo te chuanin lo in hriat to hnu te po lo ni mai thei hrelo te kan lo om pal takin ti in kan han tar non le ani le in zawai chunga lom thu kan soya he Sairang rail station atanga zin turte zong tluang tak le lim taka injina hun in man thainan keini chuan du sakna kan hlan chau ni in zawai chunga lom thu kan soye le kan mizoram chunga ya kan ram chunga ya rail ron tlan lu ta ka chuanin nge hriat tur pawimawh tak tak te atam hle a then tan te chuan ho mai te po ni sela a then tan hriat a then tan chuan hriat lo te po alan ni theia ole kan ram chunga ya rail ina minon tlota ka chuanin
tam tak thil hriat tur kan nei ni in kan han hria chung te chu mi puite kan lo film khun nan le kan beng alo ti war zol theina atan kan han bo sei don ani a mi puite na kan lo tangkai pui takin ti in tam tak chuanin kan hria sa te pawh ni thawanga then khat lo hra lo te kan om takin a then hem ngai thil thua kan han sei don ani le a pakhat na chuan platform ticket hi zin chuak tu te tan chuan lei ngai lova zin tur lo thla tu te le lo huak tu tan station chung nu tur tan lei ngai ni hei cheng so man chau ni a darkar ni vel chung a man theya achan chu kan thla tu te le kan lo hmuh te khami lo chan hun chung kha rail station chunga kan lu na tu ticket ang ani chu hei hi lei ngei ngei a tha ani tin train ticket nei lawa train a zin hi phal ani lawa man chuate an lo ni chuanin a hrem thei penalty zan hi somnga cheng zan hi somnga le tanna tanna an kal tanna atanga an kal tumna tu thleng fair an choi ngai bok ani chuwang chuanin e traina kan chuang don ani chuanin keimani lo fil him zo nan te po train ticket kha kan nei hrim hrim kha a tha a ba ka eng po tok thei kan nia chiat thada teng te po chuwang chuan ticket nei hram hram kan tum zel don nia railway station bulvela station chunga train chunga zel zu le khaplat ania hei hi man an ni pal chuanin poisa tam tham tak a choi theya chuwangin rail station chung hi no smoking zone ani ti kha kan hriat a tha ani tin kan jin chuain bungrua te kan lo keng thina a then te chu chang che deuh te le bungruanga deuh te kan lo ni theya chung ani chuanin kan bungrua te kan lo ti pawimawh kan lo thei ngil te alo ni pal chuanin 139 na kan dal mei thin tur ani tin tuile eng tuile tin tuile eng thalo complain in ei hrim hrim chuanin hemi number 139 pakhat pathum pakua hian adal thei bok ani chun rela kan han chuanga engemani har samna deuh te kan han neya keimani mihring lama te pol engemani chi hrang hranga te har sanna kan nei theya thil pawimawh te alo om thei nia chunga te chuan alarm chain pulling an tia hemi rail podin na timeng hemi hi thil pawimawh bik taka lo chuanin me mei tur ani lawa keimani na pawimawh le tangkai anga kan ngai te pawhi midang tan chuanin pawimawh alo ni vek kher lo ni ti te pawh kha kan hriat angaya keimanin pawimawh viawa kan ngai kha an ni thok tu ten pawimawh alo tling zo le thin lo ni chuwang chuanin railway magistrate ma a in sai fian hnuwa poisa choi angai le thina chuwang chuan tul taka lo chuan pawimawh taka lo chuan pawh ding mei lo tur ani ti kha kan soi le du'a tin boina siam phal ani lo hrim hrim a rail chunga hian khoya ma hian boina te hi chu siam phal ani lawa amaro chu rail chunga te hei hi chuanin boina siam hi case sang hle ani mi min complain chuan achunga mi ang hian magistrate ma in soi fi angai le a poisa choi te aum le thei mok ani tin traina kan chuan hianin ken phal lo thil tam tak ka oma chungzinga chuan hriam hrei te chu ngei sa ni a chumi mei pelama gas cylinder te le petrol diesel khatiang chi kha ken phal ani lawa le hriam hrei pawk thei thil te license kan lo nei ani ero chuan ken phal ani chuan kan jin hian train chunga train a kan jin hianin train chunga lawna jin phal ani lo ani train chunga te hei vairama te chuan kan hmuwa tam tak an lawna an chuanga khang kha thil phal lo ani a mei pelama keimani nunna tan te pun ader thonga a hlawma ti ve mi a lo tur ani ti kha ka han sei tel du bok ani tin tunlaya mihring kan changkang to a ran laka te hmangaina zoldo na te kan neya chuwang chuanin lo thei lawa kan ui ful lai te mo kan zo te le ran dang te tham deuh teng te chu kan jin pui don ani chuanin booking office a engkim ti fel masaka kaltur ani ti kha kan han soile duwa tin platform atanga platform dang kan kal don reng in rer kong cross a kal phal ani lawa hei po poisa choi theina bok ania
chu wangin overbridge te an siama khang te kha khang atang tia kal turania hengba ka hianin a then te chon in lei hnuai alamate kalkong te po an siama hei kan sairang ateng te po ania overbridge lawin lei hnuai lama kalnan siama khang atang khanin rel kong kha cross ram turani ti kha ka han soitel le du bok ani tin thil dang le a chuanin mobile phone te wallet te tukver bula kan da lo turani hei kan traffic nga vairam ateng te chuan thil bo watama pon lam tukver atanga ron bana ron ruwa tlan bo ta mai te nama chumang chon iron bar wa vek ania pon lam atanga misualina minon po thlak sak